Juni somni pali kumsang ni som pali niin Geraldton Australia chuan zingda rukle a chanvea no pakhat chuan emergency number 000 chu a kola operator in phone kola lak vele chuan emergency number call tu chuan chap chung hian engthil nge thleng hi ka che thiam lo tina soya henu hi Dr. Chamari Liana Geniin kumsang ni som pakhat khan a pasal Dr. Dinendra Athokorala Finturin Sri Lanka changin Australia ape mani annu pa hian kumnga malam kumsang ni pakwa an na thona mon Sri Lanka a Colombo North Teaching Hospital a intungin anin tontira chang hian anin a chil don hleya Dinendra chuan Chamari chu adwa thiam chin hleya Chamari point Dinendra du chan chu in ngana tlak nia a chiat wangani mase ani ngai zona changa kumnga nuwa chuan annu paingkar chu a chhalau fiawani nge yang Chamarin emergency lam abiak nuwa police te anwa thlen chuan anthil mo chuan chongin film vela twal thana senang mayani Chamari chu muthadam na pindan chhuada chuan thisan kai hnuang hian alo mukum chalmaya emergency responder in thil thlandan a hriat le hriat lawa zo chuan engma a hriat chhuat theilak thuin beidun hmel tak hian alo changa khumpui omna lampin danan lu chuan khuma chuan tu emo hi alo mu reng maya room chhuat le bang en reng chuan khumamu chu minunga ni lo ti hai rual ani lo wani pindan chhuat le bangte ceilinga te chuan thesena perna sa hleya khuma mihring mu reng an pan hnai chuan khumpo chu thisenin alo che koina sa hle ni ruang mai chu lukham hian a inkho a ruang an lak son chuan emergency ron betu Chamari pasal kumsam thum palimi Dinendra ruang alo ni twal thana man ruan ngei tur tubau ke ji khatle kram somria tari thisen kai chu monia Dinendra taksa hian poi khoi tu beilet le mani inventum na nu mai engma mone lawa amut thilaya chutlum nge ni yin police te chuan an ngai ani an ina hian luruk na nu ma mo tur om lawa engma ruk bau om lo boka in beira nu ma in chung nokle bungbel take engma mo tur om lo boka Chamari omdan le ataksa hliam wangle selawa thisena kaidana de chuan ama chu poi khoi tu bernin nu chui tu de chuan an ngai ani Chamari chu zona zotin apasal chu atha ani le ni lawan zota ani chuan apasala thalo thuin achangtlata apasal hi din tin a kauchina apasal mingalam puin din tin dwa takin alalama poi khoira thlenlai po engma a hria chhuwa zo to lo thu a soi boka a hria sung chu a laptop khoilai kopin khuma a pasal din bula ain thol lota mase a hriat le miu chuan khum kyanga dingin a pasal ruang chu a thlir meka a thil mu chuan a chhon ema wangin emergency 000 chu a khol ta ni in ain soyani mase forensic lamten twal thana munle tubaute anhan endik chuan Chamari ngei chu Dinendra thattu ti inring tok taka an soya wangin ni nu juni somni paroka chuan Chamari chu apasal thattuwa rinhlel thuwa chuan man niin twal tha thu buai aur ta ni korchal nei ni ma a adil na thelwa chuan Chamari chuan poi khoi tuwa in pu po hi ka poi khoi chan le ka mimal nun hi minsha sak vero o kum engu mazat ka kupui laka kuthak le soi sak twar tu kaniya kanuna thil thlengte in hriat huna chuan ka chunga ro relna in le ko dan turpo adang lampha nge yang ati ni kortin twal thattuwa an puna thuwa chuan engtin nge adon sondon tia azo chuan Chamari chuan an puna chu apum lo tia case kal tlangpuya du thuin achanga apoi khoilai a hriat chhuwa zo lo chu thoshan ni se nunron na wangle laina na nei lo wanga twal thatani lawa taksa rilru sumle paile mi patmi chana thlenga ti du da arabele ngai sak ani china wangin twala lo thatta ni poin dal chhuadan kong a hriat lo wang chawa Dinendra chu thatani thu ain soyani child nei ni chuan Australian mi pui ti chuan ro rel na ina thubai ka lai mek chu an beng khon chup maya chen khatin Chamari chuan pasala nei wan duaya demna turpo a umlo mase a pasal chu that lovin akal san thei ring lom anti lain chen kha chuan in ngai sakna
abikin jirulam thlenga anti borbana anjel run sok sakchena chuan lo nana men lo an nei to wangin dal chwa hi soimai ain ahar sa ni antia jamari chana leina tlat tu anom ve boka kar thum chung chal nei ani meu chuan jamari leina tu le alam chang an tam ta le ni soituangin Australia omsani lovin Sri Lanka anom naya an thona damdoina changa in tongania Sri Lankan omlaya hun engam chen anin kopren ron nuwa chuan dinan ra chuan jamari chu kopreng chungin ngai zong dang nei san ta zeu zeu maya jamari in asia chwa chuan aril ro na in dinan ra chu chena tum chena mase dinan ra chu in pha noi thei to pain pha noi in jamari chu aler san to lo thu tiam chena mase anin kar chale ta mo tia chuan jamari chu aler san le ta fo maya jamari nen anin kop tun reng lai te chuan a mi chelo kop to te amut pui chin dan te chu zana nei map lovin a soi tamai chena aler a ban san thei chuang se lawa jamari in chena tumin chen lei thelo khopin azar boy le chena ni me cheti lom le jamari ti lung oidan a thiam se ya jamari in alo mangai ve thau bok nen aler san le lau tak chungin angai dam le chena mase dinan ra chuan asim tak tak thei chuan lo wangin kumsang hi soma chuan jamari riluna le bedong chu inti hlum atum ta a dinan ra chuan dang thei hlavin alir san to lo tur thu bok chu tiamin a chhul tir thei ta hlavani kumsang hi som top lama chuan jamari chuan alai so nuin pasala nei tur thu chu dinan ra shila dinan ra chuan anni pani po chu in nei lam hnai adu ve to tho soin jamari chu in nei puya som ta a in nei puya som hian dinan ra chuan karil ro ka thak ma hian min nei ro ati thor mai ni jamari po chuan aler po a simplen manga ngain a som na chu alo pum ve ta a mase ani nei ni la la chang hian an nu pain kar chu abwai ngal le a dinan ra chuan ani nei lom na chuan jamari chenle rwal ba ka an chung khat laina te chu telve phal hau lo maya jamari nu le paten an chung te mi somnga vel an som ti asia chuan athina ur hleya boina chuk chhuak hiala mi pana save tak chuni Chennai India honeymoon an manna chuan anupui jamari chu no chizwar kau saktorina tia mase jamari chuan alo du bawlo wangin atilui talavani honeymoon an man zo a Sri Lankan le nuwa chuan dinan ra chuan jamari minga email account siamin anupui jamari minga siam khanima se a khoi chu a phal sakwe tlatlawa anupui chu dora nau telemale adu du dana a koi her thayang main a medical specialty chu anesthesia changin pathology thang turin ateriak maya hewang hian jamari chuan lekha zir that phale ni Sri Lanka a annu paina chuan dinan ra chuan angai zong hlui te shwai lutin annu pakhum ngeya chuan moilo takin a khosak pui china jamari hian a soisel ngam lau chan chu dinan ra hian a thun hyal chuan soisain kutathlak na sa chin leya jamari chuan riluna tak chungin a shelo der top mai china ni na wangin annu pa chu anom shana lo nga ya dinan ra chu Australia omin jamari chu Sri Lanka alatang khang ria dinan ra Australia omla hian jamari phone number chu no chizwar website ta lo ta chhuakin anu pui chu no chizwarang tena lo chua hei wang hian jamari chuan mi maksak tak tak nena changin call text message tenom tak tak adong fawani in video call na Skype mangin tlaidaru ka chuan jamari chu video call zein zanrei thlengin alir zok chuan jamari chu avil rengmaya jamarin exam turin wan saya lekhazira do thu soipoin dinen ra chuan a phal tlatlawa engkima jamari laka chuan thunei na lekole konchola tumbur mai ni lekhazir hun tak ngel po apek do lo wangin jamari chu kumsang ni som pakhata pathology exam a chuan a fail ta ni hemi kum toplam hian Australia kaltheina visa chunei ve thei hlovin dinen ra fin turin Australia chuan akal ve ta a dinen ra chuan an chena thara chuan nun chata kan nei to tur thote alo tiam to wangin jamari po a phur hle maya atira chuan an nu pa po an hlim ve hleya
se rei ro chu a dai le ta hau lo chum kha chu Dinendra na tho lain an no pa chuan phone call in an in bia a Jamari chuan Dinendra ne na chuan phone chu lo van lok tura chilin a pia loka rual ban lo no pakhat a fa te ne na kong kan tur chu a pui lok tur tho chila Dinendra chuan tu ma belek su te ma se Jamari chuan no pakhat chu a pui lui ta thawani tlaya Dinendra na bang chuan Jamari chu engkho soi se setlovin a tu khoma chuan nek chorin Jamari chu chhuata a tlunok maya a thok that theilo thlenga a soi sakawangin Jamari chuan hemini chang hian Dinendra chu lo takte a lo thole alung ti oi lo zonga chetlak angam to lo tho saya ari ru chu toi zawin in hauna om thei tur po chu pumpe sham sham atum chinin a soi bokani mase a thei to pa Dinendra ti lungoya tumpoin Dinendra chuan soi sak chu nomati shimshima mati mai turin thil hote te a chuan changphot noina thingsui mumte thir manga siam marbul tia thil mum rit takle thir fian manga vumba ka abula thil om manga vomle chor te chu a ching hleya kutho a sha tel tialin anun po arong tel telani a chang phei chuan mi pa in swal taka a khop le kewa chumdeu chok chok te po ane chena Jamari chu nangdeu ololin a tho thei to don lawi moti hial turin a soi sata fo mai ni asama chamin a neka soi sak chitin rengin a soi sa china hetianga a soi sak chan ber chu Jamari mi chemut pui tur zong tura ati changle puitling film en pui tura asoma Jamari in alo nialin ani tlang pui chena me chedang a bem thluk theilo poin Jamari laka chuan a thinrim na hitlain a soi sale chiam chinani chum khat po an chena thin Sri Lanka tlowa an zin chumin an ina chuan Dinendra chuan abial no hlui tharu chu leng turin soma abial no hlui mu lai nge hian Jamari chu a ngai sale ngek maya Jamari chu tlom chitin rengin a tlom tir ngoi ngoi ani heng zong zong hi Jamari hian a phwa chop ho lawa court officer chuan court chunga Jamari yen a diarrhea alo zia to te chu a chher chhuakani ama puala sumthok chuak si hi Jamari chuan ha taka a tho chwa po chuan thune na chete ma anei lawa Dinendra hian a hlo zong zong kul sak vekin mamo anei poin ngen ngol taka dil chwangai china asum manale athil leite Dinendra chuan a fin fialenga chinani Jamari hian a diarrhea chuan Dinendra chu a thinri mitmeng arap thlak zate zo te yin sa zo a chailum thakang mai hian min chailum don ani hi lalpa thlamwang takin min thi tir sok mai ro min puisham ro tin a ziak hialani voitam in ti hlum a tum thu ziaka Dinendra po chena tum china mase Dinendra chuan a chena ni chuan a chung tele a chian te a tha shelau tur thuin a vo china chu zong aya a hlau chu Dinendra chuan alai zon no Sri Lanka a khosa a fate pani nen a tha nge ngei tur thu soi china ati du tak tak ton ti a hria chena wangin a chen ngam lo niin a zia kani Korchaila chuan Family and Violence Experience Victoria Kukchu stena kauniin ani chuan taksa le rilulama ngai sak tok te hian midang te chan puina dila au chwale beile thi anril ruwa hlona tam tak om to wangin an ngam lo china an mani ngai sa tu te khan midang an tina ve du don ti rin na lian tak an nei wangin police punemo tal chuak tura ben ngam lo chin tin a soyani Dinendra kha atira khan mi pa fel le caring takangin nom lo se Jamari khan ani ngai zon lai khan akal san thei e memang achia chin Dinendra kha chu ama duata za thiam takani wangin a that na lai a mu sak thla towa Dinendra khan wang changin a shat lo lanin ari ru suk saka anun pum a control ta ni tina soyani he ba ka hian ani nei nu po a chen lo chan lian tak chu Dinendra nu ni Dinendra nu chuan a fa pa mi sia le thin butut tharum tho sha lu tuk chu shereng ma se an chung ko mai bala a fa pa pathloya ni lo nan Jamari chu a fa pa chen lo turin angena Jamari chuan a pasal nuin angen ngoi ngoi sia chuan alam changa che thiam tu anom via nga in she tak chungin Dinendra kyanga chuan a cheng ta ni khovela hian
Southeast Asia hi nupui pasal thentlem na ber kan nia mase nupahlim wang ni lovin khotlanga mai balle musit ni hlawangte nule paten an chung ko mai bal an hlawangte lim lawle thinlungin po mia selawa an fate no pa an suirem chop an tamwang ni in thil chek mi de chuan an suya an no pa in ngei theinan fa nei turin an tura fan han nei da chenga an lim tak tak chuang silawa ti chuan an fate le zelo chang lianin khatiang chin dan bok kha ron chan len chhopui chung ko tam tak anum wang ni in an suya ni tlai kha chu denandra chuan skype a chuan jamari chu in phel rualui tirin a chunga chuan mi patmei chana hoi chungin midang en chup lain a cheta a jingkar ma taka chuang kai thovin skype a bok chuan midang mu turin mi patmei chatna a man lui pui china an video de chu midang video nen te chuan ain thleng pui china a changin a shal bok china midang video no pangle ram sa telna sex video le jamari video de chu a thleng fo boka hepa hian ala du tok mai lo jamari chu nula la upalu tuk lo zan khom tirin mi patmi chatna a man puya jamari chu anjinga chuan atelui tir chin bokani korda chuan mi che pakhat a ming thup ke tia an kau chuan kumsom pasari melek niin dinendra le jamari chuan zanjia ei tura an som fo thule chum kha chu an ruala in bol turin dinendra chuan som ta a dinendra chuan jamari chu miss ke chu vek sak turin atia dinendra chuan alo pui ve boka an che dan chu dinendra chuan video ina la boka jamari chu moilo takin anin bol lai chuan a khosak tera dinendra chuan video in alo la char charani poi khoina thlenzang khan jamari le dinendra chu ti in dinendra chuan jamari chu thope o takhian atuk lama an tleiro chu mutpui nge adu thole chul man na muna shwaya an hun man dan to ro man fel turin atia hemizan tlai to tak juni somni pali jinglampo kan ti thayang chu dinendra chuan Sri Lanka lama a onau pa chu biain abyak so nuwa chuan khuma amulota jamari chuan tubau keji ni donari chulain apasal luwa chuan ainjin lo hlanin jumni ngut chu a chhuwa heti lai hian jamari hi din hun lo oma ading lo shim niin eptulam chuan an lo saya mase jamari loyar te chuan jamari khan be tok lo ma se apasal khan ngai sak thut a sha ta wangin a ngai sale ngei don ti a sha ta wangin mani in venan a che ta maya ni amale khatle rol channang khan tin anjang ve tlata tle rol miske po chuan min chan himnan atiani tin alo sei ve pokani mase jamari hian thil thlendan engma a chia chwa theilo wangin anrin dan pak chu soitur omlawa thil thlendan finfia thei ani tlatlawa apasala thalai a chia chwa thei meu lo wang hian engwanga that nge ani po hi chia thei ani lawani mase thil thlendan a chia chwa thei to lo na lai tak hi a defense team de chuan chanchan chataka anron mangta hlo maya he thil thlendan le thil thlenlai a chiat mi lo na hi non insane automatism antia psychiatrist pani chu stena kauniin anni chuan he thil hi thil thayani thu an soita a non insane automatism hi soifia ul samdan ber chuan kan tumlok le chiat mi lawa kan chet phut kan sia sui le lem lo hi ni ome entirnan toemu chu chemte humlain akai pal hlo maya ama boipui to mi pakhat lo vit palta se aril ruin avashiat pui ho lo le asia trengna a telve mi alawa thilawati kha nanin sen automatism tin an soi chin bokani ti chuan he nanin sen automatism manghian jamari chu tumreng wanga twal tha thu baya chuan thiam chantir anita a amai ro chu tumreng wang nelawa twal tha thuai ro chuan thiam lo chantir anita thunga first degree twal tha thu boy pumpelin kumli chung lungin tang tura achung thu relania kumni atantin nuwa perola chwa adil theidonani jamari hian apasal lakachang ngeya ngai sakle ti du dana tin renga tur wangte ama in ngeya lungin tangang charchar ani wangte pone ma na jail tan hi launa nei lawa achung thu ngai to ani hian thasom paria chung lungina atan man to wangin atan hun chung tura an chiar tel donani
lungina chuan lemzia lama atui ani ti in he chuakin a thei huna piangin lema ziak thina chamari chuan lungin hi katan chuan van ramang hiala mun hi mani ka thlamwang hlia hlia keima le keima kan hriat chian phain keima hi keima kanile ta tin a soyani tlerol miskele anu chuan chamari chu jela tluin an pathum chuan inquain an tapa miskenu chuan chamari chu hnemin engkima khan an dem lo tho an soya chamari chuan inthiam lo takin tlerol chu achunga an che dana wang khan ngai dam adil mot molani thlasom pariat alo tan to wangin achung thon rel fela changa tharuk nuwa chuan chamari chuan parola chwa dilin adil na chupom sakania a zalen tani a pasalla ka changin mi zalen ania mase hun har satak ala paltlang ngai dona mase a pasalla ka changa hun har sa tur nen khai khin chuan chamari chuan a har chana ton tur chu azwam khop mai a medical license kumnga chung ti top sakania Australia sarkar chuan a visa ti top sakin Sri Lanka an thon kera mase Australian mi puite chuan sarkar thutluk na chu an pom ve ta haulo organization shang mi puite le lawyer chenin sarkar hena chuan lekha thonin nuran huai hot tamuk pup maya sarkar point mi puite lung oilo na chu ngai thlak sakin chamari chu a visa renew phal sakle ni yin adu ani phot chuan Australia chen zui chu a phal sakta ni chamari hian lem se alam latui pui chhun zom zelin medical field lama chuan la let lo ma se anun chu a hlim hle tho soya lo na tel mi alawa ama mo lam dora dora kal ringot po atan chuan zalena du om tak ani tho interview na chuan a soyani chamari chuan medical officer kani nangin in ngai sakna hi ka she changa ka hmuwa ka tongbok kan nun nge a hian kan tang thlata kan mal ngoi ngoya kan har satna kan soi chuak theilo chuwang chuan tu po hian he tiangang ti do dana le ngai sakna hi enganga mi fing mani lu zawle in tawdel mi po hian an tuar thei ti hi kan sia ta chul hle ni ti na soyani tun chum kan crime story chu kha zong kha niya video te ingai na song ani chuan min lo like in min lo share sak vela channel te idu zong ani chuan min lo subscribe ve turin karon ngen cheni